Nadin hi Muslim chung ko pa ngai tak aṭanga lo chor chuak ani a. Anu na nemin azaidam boka mi te ngai nat po a hlo hle thin. Mi te khongai na anei na sa hle a. Anin le che vela tranpui ngai te amu thein a phakang tok tokin a tranpui ve fowa. Anu le pa te mangai thiama a u le nau te adu thiam em bok nen. Hei wang hian an chung ko tan chuan a ro hlu thatak ani ringot mai ane. Nadin hian an chung ko angai sak em wangin ko pui tur po angai sak man lo ani bera. Chen le rual akom tam lutuk man bok si lova. Hei wang hian anu poin atlai zo tak nghiel don ti in internet lama tal ko pui zong ve turin alo ron to nge a. Chu zomin nadin hian online Muslim dating site hi alo mel shet ve tranta ane. A melin alo zir bok si a. Reilo te chungin amaron betu tam takan ngala. Ma se adu zong amu meu lo. Ato pairo kum somli pahnia upa American tlangwal Semi Almahri chuan amit alata hle a. Semi hi a profile lama inzia dan chuan New York lama cheng ni in millionaire ani a. FBI agent po alo ni to chin bok. Kum lama in thlaude ma se anin biak dana atong kam man. Apolai dan le adu zong thleng chuan nadini chuan ne ani che kaniang chu. Nadini chuan angai na chho tran ta hle. Nadini le Almahri-a chu anin benasa tela anin ngai na tel boka. Atira chuan website chu in betrin kha an ni a. Phone number te anin ril nu chuan message le WhatsApp te in anin be chho tran ta a. Tin anin call jing tel bok. Almahri-a chuan nadini chu ane ngei tur thu te millionaire ani anga anin nei ani phot chuan adu atin adu du alai sak tur thu te a ril cham chi a. Tin tuna po America in pathum lai anei thu te adang pakhat po Tanzania lamrama anei thu te po ashil chen. Kar man to tak akhal chin thu asoya. New York lama car dealer ni boka ain soya wangin car te chu adu du thlang thei ni te po in ain soitel bok. Almahri-a hian nadin rilru hi aman chak hle a. Adu zong asoi puya atilom thiam em chin. Hei wang hian nadin poin amidu zong tak muta a in ngain alom a. Mi cha le fel hausa bok si. Kopui te duat thiam em atong chu van nei a in ti tak zet ani. Almahri-a chuan nadini chu mi khongai nanga tak ani ti a hriat nu phei chuan hausa dewa in soi si in a in soi khongai thlak hle a. Chu nadinin a khongaya angai sak nan ti ani bok pakhat. Ti chuan rilruha awanga zuin fo china ain soya. Azuin asim thei nan kong rang in a beito china ma se a hlo tling tak theilova. Tuna ero nadini aton tak awangin azuin po aban san tak mek thu asoita a. Nadini chuan zuin mi chu kopui tan adu lo thu le. Zu ain chunzom zel don ani chuan anin lai chin na poin ator tur thu te asoi ve boka. Almahri-a chuan anin kop zel don ani phot chuan anin nei ma la in zu a ngei tur thu te chu nadini chu tiamin anin kar thatna tur ani phot chuan engkim a huam thu a hrila. Nadini tan thathei ang berle mangai ang berin a zela. Hengte hi Almahri-a chuan nadini thlem nan mai mangma se nadini chuan engma a hrethiam tak lova. Almahri-a chu a kop puya tana khuan ruata angai tlat to awangin chutiang taka a in pha hniam te chu a khongai pha mai baka angai na zol pha sot sok ani. Chutia anin biak tam tak deuh dewa an hanin ngai na tak zela chuan mai chan nge in mu chuan real dun ta a. Kumsang ni pathum khan Almahri-a chu New York atangin nadini mutur chuan Cardiff muna chuan a thlok lut ta a. A kopui tur ni nge ya angai pathian pek liau nia hriat chu nadini chuan mu a chak to mai ni lovin a chung le khatte hena han mel hriat tir ve te po chu a ngak hle mai. An tumang nge chuan anin muta nadini chu lim hle a Almahri-a chu mangai ngal ngoi ni ber te po in a hriata. Chuti lai thung ero chuan nadini nu le u nau pa emona chuan an mak pa tur chu an voi khat mu na tangin an du thu asam lo ti a hriat thei. Nadini nu chuan a hnuwa soile danin khamini khan Almahri-a che dan kha mak kati tlata. A dan reng kha a hlo thon melin min ne lo ngal reu maya.
kan bula po om thadu meu lo in thup tum ni om takin sunglass chu abun deuh renga khodoi lai po sunglass han bun reng mai chu mak kati tak zet ani ati nadini nu ngai danang chia hi a u nau pa ngai dan po alo ni a kangai na chi ani lova a che dan reng reng chu alem riawin ka hmutlat ani ti in a soi ve bok midang po chuan almaria chu an be se angin an hu chia lo aniang nadini hne na soilang lo ma se an ma ni zinga chuan an lo in hril ton hlom fur ani ome chutia almaria po hun engmoti chung Cardiff-a a cham hnu chuan America lama a ho le a nadini chung te chuan nadini chu film khur turin an hril nga sap sapa ma se nadini chu a chailai di nei thara chuan a luan liam hne ve em awangin almaria chu a tran tlat to a ani chuan almaria omdan le chechia engkim mai chu a hmu thavek to mai ani almaria chuan nadini chu hemi kum vek hian voi thum lai a tlo ta nge a nadini ve thung ero chuan almaria chene in le lo hi voi khatma ala hmu pui lo thunga chuti chung chuan almaria thu soi in thatak anei thu le chung konwam sataka khosa an ni thu te ui angaina a chu wangin avul reng thin thu a soi te chu nadini chuan a oi zela thilpek apek tele aron thon thin te chuan nadini chu atilom em ema aril ru mai ni lo athin lung thleng chuan a min chiang to hle alawin soilian ve to boxia millionaire anga alawin soimiau to awangin chutia nadini ne na an hanin kop chhota po chu almaria tan tak po chuan a boi thlak chho ve ta tel mai ama khan poisa te alo pe thina anei chun khan kar hial te po alo lei ani ome ma se ataka taxi driver mai tan chuan khatiang tizel theidin huna khan ading bik ta si lova eng mo chuan lam asiam tran ta a kanu adam lova damdo ina kan omreng mai sumle pai po a hau tak khop mai ti te achang le ka u nau nu a borala in lama tu ma chetur kan om lova chu wangin in nei to mayang ti ti a dor thrilin a thlem der thin bok kumsang hi sompali chhovel po khan nadini le almaria chu anin be chun zom na sa hle a trum khat phei chu summer holiday mangdun turin anin thlem chuak theita a heng an sen so zong te po hi almaria tum vek tur ani muslim meichia chungte tellova khosangai vak lo tan chuan du ber te bula hantar hier vel chu alung oi thlak ve hle nge yang chu wangin nadini po hi aphur to hle a adu ber bula oma nakin loka aloi lu na mai tura ngai almarian in le lo te po chu vahmo pui thuai achak to hle ani an lo ruah man lo ka nge in nadini chu almaria motor chuan akal ve thung ta a kar khatvel don holiday po mangdun hal tur an ni nadini chu avakal te nge ya ma se akal don a phur te reng nen aron holam ero a hlim lo hle mai an summer holiday mang chu thil akal fu chia lo ni in alanga nadini New York atanga aron ho hian amit abui luka a hmui po vungin tlem akak boka reilo te New York khan chama se ari na te po chu aron tlaniam man hial mai a chung ten enge omzia tia an zo tele engma zep nei lova thil thleng chu rilvek tura an ngen poin nadini chuan engma ka soi peilo ati mia mai si ma se an zo lui sek awang chuan ti hian a soita a in be se a in amakang ti a soin room te takte a kharkhip ani tlat dan te chu a han soi tran ta a New York khopui awathlen khan almaria chuan airport a alo muak ngeya anin thlengin a hruai ho tange bok ma se hruai ho na in chu internet lama a hmu tir nen khan a in tu ha lo na samai in te takte top ve ang reng taka hian almaria chuan a hruai lu ta pindan tereu te a khung ta ane WhatsApp video le Viber lama almarian in le lo ni a soite kha dot vek ani a millionaire ni a in soite chu khoilam New York a taxi driver mai ani zawk si athu soi kha engma adik lova boom ani ti a in hreta ani engma ti theidang om chuang hek lo le pindan te takte a chuan nadini chu atom ngot mai ani almarian akha tokin mi pat mei chiatna aron man lui puizia bok ni in nadini chuan a thil ton chu asoi New York aron le ta ka chuan nadini chuan Cardiff police te chu
achung ta tran puina in September ni som panga sang ni pali khan an be popa Almahri-an abum dan le apong sual dan te chu an hril ta nga la tin re hlum hial atum thu po an hril bok ma se he an complaint thelu hi nadin te hian an bo zui mi lo maya an huwa phei chuan thu hretu an omlova an complaint ta chuan an hlothlin an rin lo ba ka mual phona mai ni an hriat awangin an thu boi thelu po chu an la let le ta ani chutia Almahri-an nen an inkar achiat ta ka le police complaint te hial om ta ka chuan Almahri-a chu athin rim hle a tongkam deng khong tak le vona ne nadini chu aron chu zuya nadinin a call a pick up du lo te po chu message a zuin voi tam tak biak ka tum to chia ilak du lo po in ka call luizel thawang che ilak du lo zel chuan rem huna ikal ani mai ti te in aron vo zuya ma se chu tianga vona zong ka ra po chuan nadini chuan Almahri-a chu biak le atum to lo na samai chu tak chu Almahri-a thin tirim zual tu ani ve thung chu mai po chu alani lo thil danglam tak nadini chunga chuan ala ron thleng ta zela Almahri-a chuan a omna le a thu soite aron hre thei zel mai ina a om le om lo te ami biak te thlengin Almahri-a chuan aron hria a chu ama aron vonan le chhuwa chhal nan te ala ron hmang zui zel bok engtin nge heng zong hi a hriat thei ama na ron en thlaru nge ni a en thlatu dang a ruai a hnuwa an hriat le danin Almahri-a hian spyware app chu nadini phone a alo install ru a hemi hmang hian nadini kalna le ami biak te thlengin alo hre thei zel alo ni a thil hriat ang te hmangin nadini chu avo zela chu mai po chu du tok lovin ami biak te thleng po chuan ava tong du zel bok text message na takin a thona achang le tina ta te avo hial bok hetianga en thlak le vo reng tur ta chu nadini nun chuan ator pha hle a pon po achuak ta meu lo ina atom deuh chota a hmela hlim hmel mu tur a om ta lo hle bok chutakara Almahri-a chuan nadini saruak thalak alo la nei zui bok nen chula chu internet lama upload a aron vo reng mai bok si a anni muslim nula te tan phei chuan han upload vai se chuan dam chung mual phona ani ringot mai don si a nadini tan chuan aril ruha thlak le mai heng vona adon zong te hi chu zep lo ma se Almahri-an a blackmail na kher hi chu nadini hian achung te po a hril ngang lova ma se ama hril ngai lovin a unau pa yemona chuan a phone alo en sakna alo hre chuak lo maya ti ngai na tak ero a hrebik chuang lo ril ruha reng Almahri-a wanga hun a man hnu chuan nadini chuan aril rulak pe nan ti in ama ron rim tu pakhat chu ngai zonga tan alo pom vele ta a hepai kum som thum paruka upa interior designer Daniela ani Daniela hian nadini hi adu le a an pani hian engmo chang chuan leng chuakin thingpui dora te cholin kongkam vela vai pa mix te in hun hlimom tak an hmang ve thina nadini po chuan pa ngai te win hun aron man pha le thei chanta ani ti chuan Almahri-a nen anin kareng kim top to anga in bultan thatle atum na po chu a hlo tling ngei donin a hre chho chanta a Daniela nen po chuan anin muzing tol bok chuti line Almahri-a hian nadini chatla engkim mai chu alo thli thlai renga Daniela nena anin biak dan te thleng chuan a spyware hmang chuan alo ngai thazui zela nadini alama aron hoi to don lo ti a hriat mai ba ka kopui thar ane ani ti a han hriat ta ka phei chuan Almahri-a chu na men lovin a thin rima engtin emotaka malak atum ta ani nadini na phone call a pick tu lo ti a hria a chu wangin WhatsApp Viber le dating site aṭanga in biak chhun zom atum ngiala ma se nadini chuan a chan du lo mai ba ka social media hmanga in biak theina danga po chuan a block tak zel sia wangin UK lama thlolwa ama chu hmu ngei atum ta ani December ni somni pasari zinga UK churon thlok lutin Heathrow airport a aron truma hemi thu hi nadini po a hril nge heti taka muron tuma beidong lova ron ti chang tu chu nadini chuan a khongai le ta deuh aniang chu hemi chum hian Almahri-an in hu puya a somna chu alo pom ve te tlata nadini hian angai dana chuan Almahri-an a saruak thalak ala kol chu a the thang lo nan le an ramte ani boka engma atingam tak lawang ti in Almahri-a hi airport ta mu atiam ta a
hemi hnu hian anin kar thu hi engkim to vek to se adua chu abei sei bok ani nadini hian almari-a hmu dawna wangin Daniel nena cinema an endun an tumpo chu a thul ngei ani ti hriat ani a chuan lama ero nadini hian anom samvak lo thu a soithung a hnuwa ero Daniel chu message thon la in thil boi thlak deuh a awm thu le almari-a chuan aron hmu thu a hril le tabok hetia nadini le almari-a te airport a anin hmu dan le nadini na kalsan hnuwa almari-a khosak dan chungchang hi hriat tur atam lo hle a an hriat theiang ang te chu CCTV aṭanga an chui zon mai alo nita ani nadini nen anin hmu aṭanga ni hni na CCTV aṭangin almari-a chuan nadini apartment chu a chhuah san lai hmu ani a hnu darkar khat vela aron let le lai po hmu ani hetia almari-a aron let le hnu darkar chan ve vela hian nadini u nau pa emona chu apartment a le kha engamolam turin aron kal ve thunga nadini u nau pa soidan chuan khatia doorbell ka han met kha tu ma min chang tu an om lova ka u nau nu chu amu hil nia ka ngai awangin a thom ka han ngai chang dewa thom chu aron om tange mai le khada na bom kwa aṭanga ka han bi chuan ka u nau nu ke ni lovin mi pake ka zuk muta chu vele ke chuan ka hmu thei che nia tungei ni kongkai hong vatro ti in ka awa ani chuan kongka churon hongin almari-a chuan nangini mo minti hu ka u nau nu ka hmu si lova chuti lain ama chia lo om almari-a ka hmu chu mak ka ti khop mai engtin nge apartment chunga aluang ti ka ngai tu ngal ti in asoi chutia nadini u nau pa le emonanen reivak lo anin hnial hnu chuan nadini chu a u jamalanen anon thleng chop chil zui ve ta ngal boka nadini chuan enga tan ma ati to lo thu te po almari-a chu a u nau te pahni om lai chuan a hril ta mi a chumi hnu chuan jamala chuan almari-a chu a hon theinan Cardiff Central Railway Station thleng chu a motor chuan awa thla ta nge a hemi chum hian jamala chuan almari-a chu a u nau nu ti buai to lo tur le a ti buai le ni chuan atan ala poi zawk tur thu te po a hril nge ma se almari-a chuan jamala thu soi chu enga tan ma ti lo ang mai in ngai thla om po in alang lo tlai lamdar sari le minute somnga palia almari-a hi dor pakhata zu a leilai chu CCTV aṭangin hmu ani le a hnu darkar chan ve vela Cardiff Bay a hotel pakhat a book lai hmu le ani bok aria na tur hotel ati fel hnu lok hian bar lama kal le in zu a in le a hnu dewa hotela phone aṭangin almari-a chuan nadini chu ron bele in nadini room a chuan a passport le a phone a thei ngil thu le America lama a let don to awangin nadini hnena chuan hotel lama ron pe mai turin angena nadini po chuan a ho theina tur ani ton phot chuan ti in passport le phone pek chu arem ti ta ma se he a thil ti hi a poi thei zia ria se chuan nadini hi a fim khur deuh tur nadini chuan dar kwa hotel chu thlengin almari-a room number zani le pathum lama chuan alut chawa chumi hnuwa an pahnih chuan kal chuak tunin hotel bula restaurant pakhata chuan an chawl duna an mani lo hmutu te soidan chuan anin kar chu a thawak lo ani ti a hriat thei ti chuan room lama bok chuan darsom pakhat vela let le in hemi hnu hian nadini hi hmu ani talo ani internet a anin chhar hnuwa abum kwal hrep hnuwa le alo blackmail hial hnuwa boruak du om a om theilo wangin almari-a chuan nadini chu a that ta nadini ruang chu ama thlen na nge hotel pindan number zani pathuma chuan a hnu chia ta bok nadini a tha hnu hian almari-a hian engma thleng lo ang mai in hotel manager hnena chuan poisa lak chhuah theina tur hmun a zota chumi hnu lama CCTV a alan danin casino a kalin zu a in le bok a thlenna hotel pindana nadini ruang chu ngaisak om po in alang lova zinglam dar thuma a hotel room aṭanga ron chuakin room kongka honna chuan tu ma ti boilo turin do not disturb ti atara hotel po chu a chhuah san zui ta ani almari-a hian Heathrow airport lam apan ngala Qatar thlona chuangin Middle East lama kal atum ani hmel heti lai hian nadini ruang chu tu ma hriat lovin hotel pindan chunga chuan a om ve thunga
a omna chin an riat miau si lo awangin a chung te chuan an phone vak vaka message an thon boka ma se chang thei a om to lo atu ka chuan nadini ruang pindan chunga om chu duty manager chuan a han mu chuak ta a managerin a han mu lai hian room chunga chuan thi alo dar nuaya nadini ruang tak ero tawela khu that ani Almahri-a ve thung ero Qatar thlen hnuin Tanzania lama a thlok le a Almahri-a hian UK le America a chuasan awang hian himta a in ngai aniang chu nadini thi thu hi hotel nei tu te chu hriat tir aron tum ve le loi boka voi tam tak hotel chu aron phone nge a ruang an hmu to lo aron zot chen mai tin police lampo alo phone boka ruang omna hotel le room number thlengin aron ril thlap bok police nena chuan nadini chuan inti hlum adua ama chu puitura angin Almahri-a chuan apui mai ni in a soitel bok Cardiff police te chuan Almahri-a omna chu an chui ngal wata a omna lam an riat hnuwa international arrest warrant po an dil ngal bok a omna tak chu hrema se dan engmoti fel tur le chung le khat biruk na mai tur anei awangin police te chu an man mo vut thei bik ri lova kar ni chuang zet aliam tak hnuwa chuan Almahri-a chu Tanzania rama chuan an vamanta a UK lama thlolo pui le anita ani postmortem alan danin Almahri-a hian nadini chu alo soi sana sa hle maya mun som pasaria ngot thliam alo tuara akut ding lama po se na thuk tak a ombok hetitaka meiche om nem zawk a han soi sadu mai hi police te chuan mipa ngai ti chi ani lo anti hial mai nadini hian a thei tok chuan a beilet ve ni a hriat ani a ma se mipa nge engma poisak nei bok si lo chu a hne ngang lo ani Almahri-a chung thu hi November sang ni som paruk khan Cardiff kota ngai tua ani a Almahri-a hian rilruchian kwan lo na anei thu le pathianin nadini chu thattura ati awanga that mai ani thu a soi rorel tu te chuan ngun taka a chung thu an ngai tua hnuwa Almahri-a chu dam chung lungin tang turin thu ti tluk ani ta ani